Ton Shiat Lor Khom, collected by Shiat Puya Pachuao, Min Chiat Khum, Ziak Tu, Hual Tutlangval. He channel hi kalongai thabe thina a hlui na ngai nom kati theem ema chuwang chuan ka ton hriat hi ron tho ve ka duwa miangin tongkam ka thiam lovin thu han phuangat phe hi chu ka thiam lo hle maya chuwang chuan hun rei tak chung ka ton hriat po hi ka up bo to ni nikum khan tuna ka ton hriat ran thon tur hi ka ziak to ma se ka chian non thina ka du thu sam lo do wangin ka pai ta veka tuemo tongkam thiam ve deuh zia tir karil ru ka ma se ka ton hriat ve liao ania ka thiam emo thiam lo emo ke mange in ka ziak turani tin ka ngai dan ka siam ta ni bulchan kan tum zet nain ka ziak thiam don lo ema thu ma tle ma zong tal neya in soifia masaka tul ka tia wangin hetiang hian karon soifia masa ni e sangni pakwa khan kan khuwa tanga aizo lampanin kan khosumowa ka chuang tha atira chuan anuam ka tiviau maya achan po kan khuwa ka star ve de unen kan thutlan wangani kan chuang rei ta dewa khoni vel kan pelang tia chuan passenger dang kan nei belta kanin kara chuan athulo theita silawa ka ui khop mai aizol chu kan luta counter kan thlenma zong chu traffic jam a kan tang de reng maya ani nom tak takani chu tianga ning taka kaum lai chuan kan ma sumutlana chuan ke ai ning tur mel ka ba muta ni chu kanui chua khoka milo en thap mai hlom ka thil mu chu ka ba ko mu ve ta hloma kan ma sumutlan glass bo chuan mi pakhat hi aron om soi boy maya aum dan chu a shom mele mawang le alan dan kha amake mawanga nui kani driver chuan awamak ve engtin nge sota son awom theya ron te chuak lol maya enge amak wakami ma se a chep hle maya tin kanui le hakak maya driver chuan makte renge a tuna khan anung berain thua in nung khai nula glass le in thutna sitin kara khan ileng don emni aron titani chu ka ku jung tang chu karol thei trok chawania amak chu ka ti ta hle maya engtin nge om thei jok le tin kan vai chuan makti takin kanena chumi no reiwak lawa chuan counter chu kan thleng ta ni makan te mawang chuan kan ding fela driver ho chuan kan ma sumutlan chu kan va pan ta hloma kan driver chuan tunge a hnunga chep taka ida kha a mela soi boy maya hei kan lo muwa makan ti lutuka kan ron kal to pani hi hatitani driver ve thung chuan chutiang tuma kan phur reng lo ka passenger te chu asi ta ve kalo man thut baka mishing len na chi po niami alo tia a motor nung chu panin a honga bungrua eng mo hi alo oma nichin mai kan mu pai ro kha chu alo om to haulowa makti takin kan sumo chuan lam chu kan pan le ta ni kan vai mai chuan kan mu chiang sia makan ti thu kan soi sap hlom mai kan driver chuan ram huai min chiat khumani don kha tin anui suka kan bungrua te la phelin kan veng lam theu chu kan pan ta ni hetiang mai hi atop dan ni se chu ngainom takin atop ni mai turania ma se kha ke ma chuan atop na tur chu ani ve haulowa kan chuan puita jinga po khan ka mole thei om chhun chu ka star nu khani maya khata amu ba kha chu amu chhun zom te ulem lowa midang ho ka zot le thei taila tong chhun zom anumangem te hi ka ngai tua ve pho thina in ka thlenga kau ne na in lu kania wangin chol thei kan ve lowa kan exam cholai han ho zo kha kania kau ero chu aloin hlo char thung jing tin le tlai tin e rongain bol chop zia wangin in ka thlen po chuan cholovin kau chok tum takin e rong chu ka bol ngal mol mai azwal zapui ka ti fel nuwa chuan kain bual ve ta ni kau na thok aron ho chuan e rong ka bol zo ti towa kau chu reiro te hadam nuwa in buala
ain thak pel nuwa chuan zanri kan kil ta ni kan kholam chan chin engemo kan soi dun luama kan ei kham chuan kan ei na vel chu ka sil le veka kau chu thleng ka sil zo nu loka leng turna chuaka kei chu ka motor chuang ka chawdeu wangin kamuta ngal kongka in soi dot dot thoma chuan ka har hlol maya kau chuan milo aw tuara kongka kha ka kallo khan ka hresia tin sana ka mel zawa dar kwale achan ve chi alo ni ka thau chuak wata kongka chu kallo nge ya ka ba hon chuan tuma an lo om lowa tu te ma uangin min fiamani karing bera kamut na lampan chuan ka kal le ta nga ni kamut pa chuan ka online zuya class group vela message chu ka chiara ka thena var mai chuti lai chuan kamut na zon tu ber parda chu thlina chemang hian aronin then vak maya tukber ka kallo moni tin ka vaina aloin kal thathlap mai boxi dar thalang ke aw me silowa makkati angreng khop mai kamut san le maya kan kongka in hongri ka ria kau chu alo ho angain kalo ngai chang dewa room lampan chuan ke pen thomaron ri phei thlapa ma se room thlendona chuan atop le chat maya chuta le kongka in hong thom bok chu ka hrele ta angayang chi chuan pen thom chu aron ri le a kalo ngai chang le renga angayang bok chuan room kong khar bula chuan atop le ta chuta zat chuan hlauna chuan ron tuama kapuan sin lai chuan in khoin YouTube a chuan sermon ka hmu masak ber chu aring theyang berin ka play ya ka than film chu atla ngal zoi mai bok chuta le kong khar chu aron hong le ta kong kain kalri ka hret le a kain sangmar cheu to room lampan chuan aron pen phei chat maya ma se atop mai lo room a chuan ron lutin kamut na zona chuna ron ding chat maya kapuanin khona chu aron kewa kain ngam lo wangin kamu hil der top maya kamaya chuan ron soi nok tu an han om ta ka chuan ngam lovin kamenga kau nge lo ni I phone off thengil aron tia ka phone chu lain tho phang zat chuan kauma ka off ta ni kamu chu kain khole ngal boka kau om ta ka chuan ka thla po muang ta dewe chumi san chuan ti boy tu nei to lem lovin kamu hil ve theita ni atu kholo war chuan ka tho chuaka tho ka hai thelani erong ka bol line ka uron thowa kain pe chuan tu thon kan bar ta ngal chuna chuan ka thian teina ka lenga ka uero ain hlo thung thlai erong bol hun vela ka hota chawa eng ka hriani mo kanina mani chawa om chu hre takte hian ka hre ta tlat maya ma se mi pa kan yelom le ti chungin kalut luya thil danglam tak thleng tura ka ngai lain kauron ho thleng chuan eng thil danglam ma ka tong zui ta chuang lawani zanria kanei kham hnu loka kau chu aleng chuak le ngala mani om chu hreviau maila ti ngai na dang chu hom si lo kau len chung chu thenom ten vela ka leng dei mai dona moni ka ti ruma ma se khuma chuan muin karil ru chu mundanga ka da theinan games te ka khela karil ru pokar lawa danglam tangal renga ma se relo zan ma sang chi khan ka tu ber parda chu aron in chem leng le tawak maya maya tin parda chu ka bakewa kadam chunga kain chhir ber chumani hial ome dar thalanga chuan mi pakhat maidang war luap mai mit khur thuk tak hi lo om reng mai mit mu war lai nei ei lo chuna kha fuk maya milo melbe tareng mai ni chu kau thota ma se bak chu ka che chang zui to lowa kanin en tlok mai ni khatianga kanin en chung kha second sombor vel haning e yang chuta le sumo hnunga kan mu pa nge kha lo nia sumo hnunga ain siam chia tang chia khan arin siam chia ni chu ka tol hnung dor ti chu ka hria abak chu ka hrezui to lowani min ron soi nok tu anom ta ka chuan ka harve hlol maya kau chuan chuata kamureng chu miron kai hara rui ka ne ni la ring jok jama le ngala khor hlak chungin ka thil ton daneng kim sumo tanga tun zan thlenga ka thil ton chu ka hril vai ta vek maya chumi nuwa chuan oi ve mel ta deu mithi kan nei thola soi zuya
kala tum thua sei chuan kal lo se ka ti tak takani I hlau don chuan karwalin local ve mai ro min tia mani chuan kaum ngam to si lawa ka zui ve ta tok mai ni mase mithi thalak an lo tar a mel kan mu chiang chu ka phu jok mai ka mu pa ngei khani tlat maya chumi zana chuan ka tlai war ve ta jak maya chu nai ro ka chau deu wangin ka mu hil ta thong he thil ka tona tang hian ka doi zuala tun thlengin ton dang nei lo mai la zana chuan parda hi ka keu ngam to lo shim shimani he thil thenga akum kumsang ni pakhuwa te garon da kha kumsang ni som pakhuwa mi zo kanie ram huai nge yani ziak tu ma enga boi tlung tun chuma garon ser tur cheu hi keima ton nge atak ni ka tonania oilo fe fe inomial mai theya ma se khati lai kaum dan muchin le hrechin khachuan an oi vekin ka hria haram huai le thla ti vel hi ka ton ma khachuan anom rin na chu nei tho maila ka mu le ka ton ve tu rai ro ka da ngai lowa ma se tu po hi wan doi thei kan ni zia ti dang tu chu he ka thil to na wang hian ke ma chuna chiangin ka hria ni hun rei lu tu kala liam lem lowa chu wangin mi te ti danangin mi poi soi la om veya an khoming hi chu thu ve tra tila kan khuwa changa kholabak lowa chuan kani te tlo turin sumo in kakala darkar thungvel sumo hian kan thang thina kongpui phei chu tha se heyai hian kan thang re lo jok nge yang kan chua hun hi tailam dar liania a nai tho wangin kan jing chua kher kher ngai lowa kan khoin kara hian khoni om veya in nai te te ni hlom kan tlan thlong ta phian maya kho khat lo om kan thlen chuan thingpui kanin koi zuaya chumi nuwa chuan kan tlan tlang le ta ni thuipo kan tlan lo tia chuan concross zong hian meiche pakhat hiron tlan thut maya kan su ta bur mai motor po chu ding hal chot maya kan nau dual nge nge kan wa chua chuan nuwalai takhi lo ni khoi khuange ni kan riat lo wangin kan tlan pel to lam khuwa chuan kan hruaya heti lai hian ama pola har thavia wa ma se khoi khuange ni kan zo chuan ka hrelo hati tlat maya a hui ve dewani kan ring damdoin lama hruain driver chuan a wale ta phora keini ho chuan dim takadomin kan chua puya ma se pon kan chuak che chu chaklu tu khina tlan thut maya tuma chuan dom man to hek lo le baka khatiang khana che thutang tinga na reng kan hrebik lowa driver chuan atlan liam na lam chu aena avan poyo ati vong mai haninum zak la chu khwal jin tur kan ni nen min kher ve dewani ang chu angam bik chi silowa keini hola chuan kha ha thani kha ikal san mayango kanlo ti ve chen hlom sia haril ru khing bai ze chuan kan kalna tur lam chu kan pan le ta ni khuwa chu kan chua san lea ama kan sutna zona chi chuan khanu buk kha lo dinga milo pharwa maya driver chuan kan sutnu kha banang ve hatia azona thlen chuan dingin engatenge nichin khani tlan da ya tia ma se chunu puirau chu nui vor maya kan tlan pel to kholam pan chuan atlan le thut rawa awa han mole o tin driver chu motor chu atlan tir le ta ni engtin nge helai dai te lo wa thlen man reng ni tin kan soi sap sak maya mishing pa ngai ni po kan ring hlom lo tluang tak chuan kan tlan le ta chara kongkar laka boina em om lo boka kho khat chu kan thleng le ta zun ram thiar turin kan chuak sap maya kan zun zo chuan tui khur lam chu kei chuan ka panta tui khura chuan meiche pakhat hi lo oma kapi khoi moi no kha kalo mang ve lu kange katia no min petura aron le hoi chuan kan sut nu bok kha lo nia min nui le ta vur mai bok karab lu tuk chu motor lampan ka tlan wata kalu ve le a tlan ngal ro khinu khi mishing pa ngai ni lo ram huai nge ani ka ti chula tu chu mo tin mi lo en thap maya khi tui khurami khi nichina kan sut nu bok kha lom ka ti chuan tui khur lam chu anen thap maya ma se tu ma chu an lo om le to hau lowa ma se
kan ngai chu a that lo hlom me ma wang chuan kan tlan chuak zui ta nga la kong laka boina em tok lopin kan tumram chu kan thleng ta ni khanu kha ke chuan aram huai nge ani karinga tong zui to lo mai la ton le chang na pakhat ma ka nei to lo bok kaputha ziak tu manu na van chong he thil ka ton kum hi kaput hi hlim chon kum sang ni som pakhat kha niya rei tak chung chu thup bo tum viau mai la khoi molai vela mi ti na soilan zo zo om thina wangin a hre tu ro mang chuan an hrebek to thowa kan hria ta mi hian an soi hre mai ni in ka hria chu wangin karon thai lang ve don ani kum sang ni som pakhat khan kapu chuan kan sarnat na wangin chatuan ramin pan santa atu le fa te hanu buite chuan ngain thlelem mai la kau kier thei ani to lowa dan thei la ni hek lowa achang phei chuan siam tun min siam dan ngai tua kan room wong chang tama demna thu te le ril ruwa kan pai reng chang atam ma se ti the reng kan nei si lo kan nu na hian kan thu lo mai ni lovin thu nei na pakhat ma pe kan ni ve lo hialin ka hre thina hi chu na in nem dan vak po min ka hre lowa atuar tu ta na ngoi ngoya kan ti thei tok la tra la cham chunga tra roi hi ni mai sia ma se mihring piang chuak to zong tan chuan thina hi ruat ani sia in thlalin in ngai em mai la kanin then hi atu le si thina ni hi mo soitur lama lut toila kapu hi kumsang ni som kum tir lam khan apumana wak maya adam le mai don mo kan ti lai na dam thei ta reng lowa in lama inen kol ngot zong a fel love ti in ai zo lam kan pan puya investigation sang ti ni nuwa thin kan sarni ti mu chuani ta ni anat na hi kan hria tira chuan na kan ti in kan tuar thiam lo hle maya ama po kan hril ngam luk lowa ma se miani leng ni talo chuan kanin en kol dan vela muin aring hlel ve ta ato pa zong thubrol ni hek lo le anat na chu a hre chuak ve ta rinai takina dong song thiama anat chung zong khan anu puile atu le afa te tan mu hreomin hom du hau lowa adam lai thil thleng hanta lang ma saila kapu hi panaran lo takania anat na khana hle ma se khuma abe thlop kha atum hau lowa ma se kumsang ni som kum top lam kan nai meu chuan khum chu a tho san hlei thei ta bik lowa chuti chung chuan khuma tang point then rual kom a thul ngai chuang lowa ni zan khat chu kapu chu azwal tat maya kan boi pui lai laya na chhok na kan jackson nuwa chuan azia ve ta deu ama po kar lawa amu hil ve theita kan room lam chu pan sangin kan mut sam ta dia khloma zanreya chuan kek chuakin min kai hara ka tho chuak pe lo viau na in kapum na chuan min timu thei don chuang lo ti hriain ka va in thiar ta ni kain thiar zawa chuan kapu chu thut thleng se a chuna lo thungoi kar maya po imu hil theina nge tin ka bia en po min lo hian thil thui tak ngai to mel hi puwa min chang no chuan hnoi lampang chu abi ngar maya kapi po hian a hrelo emani tin an room lam chu kapana kongka ka hon chuan kapi le kapu chu tui takin an lo muwa makti tak chuan thut thleng lam chu ka va en lea thil phe buai hi chu ka pa muman kapu chu athita ngain rang takin kaluta ma se a thoi ro chu alo la om reng si ka thil mu kha kapu thla chuak nge nianga ram huai jok ni tang le zan khat chu ai ruwa sura in leng po kan nei tam vak lo po na hian tuimo tei thom hi om reng maya kan hanen thin tuma kan mungai si lo kapu thla ni chu kan ring furo me ma se kan soi chuak du lem lo thung zan khat lebo kanawin kapu chu thut thlenga chuan alukhum par khumin alo thu on duai lai hmuwa ani hi chuan a hmu phat khan a thla ni ringa a hlawem maya thil thleng tam takauma tar lang vek lo mayang ti chuan kapu chu kumsang ni som pakhat kum tir lama chuna boral ta
athi ma tang renga atha mo kanoma wangin atha chu asan lo reng kan ring hlom lowa zan khat chu kanin pia chia in hnuai te hi an ri chel chul maya no pang tap thom nen ka ba pheita engti jiang e ni tin ka ba tak lu ta atira chuan an soi thadu chi alowa ma se ka zo tak se ka chuan an phanu pa ber chuan lekha zir rei dewa anu te chuan ruma an mut sana apa chu aron ko tuara an va chuak chu an phanu chu alo tap vak to mai thenom putarin min mana tumalo ti maya a hlau hle ni ome a mutu soidanin kan thleng bom vel hi ari rak raka sazu an ni ring ka hoilok dulawa ari grei ta ke ma bang chuan ka ba hoya thenom pa pui khan melo en kur maya kalam panin aron phar du duwa ka hlau lu tu ka apa ka awa miron man tre pani atita ni keini tan chuan thil hriat nuam tak ani lem no wangin ka ho san thuaya hemi hnuwa hian kanin hnuaya ka pu tha chu an mu thuan soi ve le lol mai bok heta mutu phei hi chuan a in siam chiat thuwa soi nge a ma se chiang takero chamin hril du lem lawani kan nau te po apu le pi te mut pui reng thrin ania alo mu ve nge aniang zana chuan apu khai nge tinge ron mut ve ngai lowa khumban bula khan lo ding reng zela achang le khuma te hian alo thua wada ti mel thei si ti na soi tarewa kapi chuan o midang bula in lara kabula takte hian roin lar ve turania ati wong thina zan khat chu kaleng chuaka thingtlang khuwa kania wang hian nulari min tlangwal chu kan ngai zong te in lawa po kan leng fo thina konga ka kalak lo lai chuan ka ren taron thima ka kalna chu ka dap chop nok nuka ka kalna hian khang hu hi an huana zam phoi muk maya chuti lai chomin tok zong hian mi pakhat hi ron kal chho mok maya kanin to dona chuan a thim ve nen iwa han kal thei be mo kalo tia aron hoinak chuan kapu ngei mai chuan mai dang war po phuk mai hian milo en hau mai nei chu thim kara po khan chiang takin ka mu theya karapin katiril chu a khur ve dar mai rang tak chuan katlana engtik la in nge kalen tumna te ka thlen man po ka shelowa kalen tumna te chuan anina kalu chu milo en ha maya lupa ngai lut kha kani lo shima katlan lut ani ber mai ma se athim lu tu ka tin kalu thak lo pui chu ka hiat nu anu mai engma chu an soi zui to lem chuang lowa ka hole tura chuan khang hu nuai kal le chu ka hreviau na in mi pa ka nia ba ka kapua lom mintina teu lo ti chungin kalet luile tangata khang hu zon ka thlendona chu min tok zong hian tuimo aron chuk thalea ka thla chu atimuang ta deu khang hu zona chuan kanin tok le ta chia tunge ni po chian lem no chuan khongei le na ka ti le khera miron en nga lubata oi karai kapu nge kha ni le ta anga yang bokina mai chu war le vung maya karap thunga nganiang in lampan chon ka thlan ho tanal nal mai ni hemi ba khichu kemo ka chung te moni hian kan mutalem lowa ma se monia in soi chu anom nuk thung tuma ashan pain ka ba zot to lem lowa zot po ni la min hril du kher karing lo bok kanin lua sang ziak to linda pachuao tuna karan soi tur hi aizol veng pakhata kanom lai thil thleng ania tun thleng hian karil ru ala cham reng thina he thil thlen lai hi kan pa nena kanin dan hlim niin min hnuai luain kan khosavea he kanin lua hian chanchin po alo nei nual to ni oma chung te po chu Thailand kan tum don ani he kanom na veng hi Thailand do viau maila veng chung mi le sa te tilung oilo theina hani ve wang le ain nei tu te ngei tan po thil po ni ve theya he ti zong hian soi tama ila sang ni sompali khan no pang te in pasal ka nei ve a ama chomi dor nga kin ka in no thina le khazir hi katimi wak lo nen kazir zel pe talowa kawero hi chu tuiviawa kanu le pain ikal pe chung zir thei min ti thina ma se keichuan ka pe talo kha nia
kanu naw hi pahni kan nia kei hi naw pangzo kan nia kau hi mi pa nia amingero soilang lo maila kapa hi middle school headmaster ania kanuero hindi teacher ani thung kanu le pa te chuan sikul chol ka du tak tat sia chuan na thok turin min tia achan po na tho shom zia chu hriaila school ka kaldu le mai an rin wangani ma se an rin lo takin pasal ka nei tadai chu ni sia kan pa hi dora kan tho pui ania ti chuan kanu pa chuan aizol veng pakhata kanom ta ni kan pa hi a thian pa ni na in luan nia ma se he tiang kan nei ta ka chuan in lua tur kan zonga wa nei thlak de main kan muta thuaya ma se kan lu pakar min then sang tu tur le kaloni in kan lu tir phat atang hian thoma om hala kan lu lu zana hian zan lai vela chuat lai ve sek thoma om zan khuwa thak maya ka hlo wangin kamu hil thei mi alo bok atu ka kan pa ka hril chuan muthil san la ishelo ni mai lo mati sam eta ka ngei tak tak ani kan soile du lok chu kanu le pa te ne na hian palayan kan lowa kalponi se an lo rem kher karing lo ami palamin keimin du lowa kanu le pa ten ka pasal po an du bikin karing lowa chuti chung chuan nu pa kanin siam ve chu nia atu ka chuan kan pa nen dora kan kala kan thona nga ya tho kan la thokani kan mel riat le kan thian ten bongrua eng moin miran in dan ve liama kan pa na thian pa ni na inan lu lai khan bongrua lo nei ve nual mana ma se chuti chung chuan ma bak chunga takhan ni kan ha tho pa na dora noodles kan leya amin ma chorin maya kan ti wangani zanria kani nuwa kanin tifaya mutsai kan rel tangal hemizana po hian thoma om leya kan pa chu ka kai thoba awa en chuan eng maum si lo eng mani lawang muhil mai ro atia kamuhil theilawero katal thung kanu le pa kangai thar hle maya tin kan pa hian kanin ngai zon la min kherang khan min kher to mi alo chu makatin ka thin rim ru tun to mai kar khat zet kanom nuwa chuan ba tu matui loin her dir ringot te zan lai per dup thom te le pen chet thom te tin kan bung bel tari chur thom te om tak ho maya kan pa point thom chu sheve thina indang lo tur zongang ka ti hla hian a ran pe chung chu omila a re ve mayanga ti tlat maya keila khan ka hlau box si zana kamu hil ngam lowa chuna na ka tho ve renga ngai bok nen ka taksa chu a chaw tak zet to ni zan kha chu dora thil lein ka chua ka dor ngak tu chuan kanin lo chung chang mi lo zot luam maya engemo hriat nei takin tin ka thil ton te chu ka hrila ani chuan inin lo an saklai chuan tuna inom na flora tak son mi anin okhlum towa tuna inom na vel tak so ani ngein ka hria ti chuan ka hlau chu azwal tak zet to ni baka inin lua so tu ma nan lua rei thei ngai lo ati phei chuan ka hlau thong zuala tlan ho thoin kan pa chu ka hrila ani la chuan alo ngai ho mai sia ka taksa ka chawa ka thin cheve bok nen kanin hau chowa heina kanom reng donai chuan in then mayang ka ti thei to lo ka ti ta thlot maya min du ve mo ka ti line in then chu alo poi ti wak lawani ang chu idu le ho de la ni mai lom mei chedang an tame mai ti jek maya azana zan chuan ka thuam no ka nei ang kala ka chuak ta wang mai ni kanu le pa te bula thakhat ka nuwa karai ti khre chuaka kan pa chu kangai thar tak zet to ni ma se karai ti ka thil nuwa po enga ma ron ngai du lowa anu luka nu puidang ani le bok tuna chuan phanu duam tak nein kanu le pa te kianga thlamuang takin kanoma ka phanu le ke chu duat ron kan nia in sang le thomak sak tak tak awanga mut theilo po kan nei tangai lowani